chỉ về lẽ ente in pakhat ka kalna chuan mo an banga hen an chung ko pa ber thala ka lo oma chu ta thu ziak chan mo ni thleng hian kanuna khoya he chung ko hen Chanchin thadang kan nei lo lali suwa che kan Chanchin thani chunani ti lo in zia kan ni chu keima kain enta Chanchin thadang ka lo van nga ta kan hlo thlin na te kan thiam thil kan talen zong song te Chanchin tha alo la thling mi alawa kan Chanchin thani chun chu mo lali suwa che he ni chu chu te na ngani ve Chanchin thadang lo nga lu to kem le thil dang lo lu oi thlei lu tuk che lali suwa che kan Chanchin thani ama hian ente formula dik lo kan lo apply thina ni chu kan formula apply chu mo plus isua plus thil dang isua hian plus formula kan apply chuan tirko polan galatia mi te na Chanchin thadik lo Chanchin thadang ati khalo ni tlat thina ni chu isua plus ho sakna isua plus thil dang ani vai chuan mo ama isua chu ani to lova chu Chanchin thadang a hring thina ni chu chu long poina karon soi cha Chanchin thatak lali suwa so hi ka Chanchin thani ama lo Chanchin dang kanei lo tia in hlan na kan nun song kan hlan na hian ama in puang thina ama choi moi na om thina ni chu lo chan the na turin lalpan mal som chero se